truck handyman Hilton ngai thlak anom zok nan atong tu suyang hian kalo chiar mai ange he kan Hilton hun hi kumsang ni poko chhovel kha nita in ka hria kan khu ami truck driver ka zui lai ani a silchara bungrua phurin kan kal tam deuh ber thin ani ka motor zui hi motor rong ve to lam ani a silchara bungrua zu phurin aizol lama kan da chhole thina hemi tum hian silchara tanga aizol chhotur kan ni a silchara tang chuan bungrua te lot felin motor te kan han chek fel nu chuan zandar som pani vela chuan Mizoram lampanin ka driver nen chuan kan chuaka tluang tak chuan kan tlan zela kan tumram po tluang taka thlen kan in be se ani tum anga om chuan aizol chu jingkhowar ma dewa thlen man kan in be se a ma se tum ang hian mihring hi alo om theilo ani hi chutia tluang ta kan tlan zel lai chuan Mizoram po kan lo lut ve ta a ma ni ram nge chu thla te po amuang e ti chuan kan tlan zela khuate chuan thim lam min pan sanin zan rei re da pa chuan kan tlan ta zela chutia tluang ta kan tlan zel lai chuan kan motor hnung chu thil puak ripup ang mai hi ni berin ka hria aron puak pup mai ani motor ti dingin kan han en chu ake alo puak chu ni in mak chu kan ti hran lo kan phurit em maya driver ne na side kan du ve do wangin lot hi kan larit dewani ma se kan han en chiang chu amak kan ti kher mai kan motor ke hnung chu ake pahnih chuan alo the vek ani chu motor ke la pakhat che kan keng si a ti ngai na om talo ko nai berla chu kan omna atang kilometer nga vela chau om si a kan pahnia kan kal chuan kan bungrua te abo kan hlau bok si ke hi ka doi lu tuk lova tin ka motor zui hi atong lam ani to wangin kong laka a chefowa kalau ria pui fo to ani ka driver zui chuan ke ma in khu a ka vakalanga workshop in hong ka vazong nge ilo om shem ati a shelo ve vakal ro kalau ve nge ka ti chuan akal ta a akal ma chuan kalau let lo ani chuan workshop in hong om lo le riana tur hotel rem chang ka mu ani mai kalau le hri lo pani po in min lo ngai tu lo mai don nia ati a ti chuan min kal santani ti thei engwak om talo chu motora chuan lutin kamuzala zan rei deuh thleng tlan thin le achanga tlan tlevar thin kan ni awang chuan taksa po alo chawani ange kalau muhil ani che kang chu chuta le thil in soi na sal tuk hian mi ti har zok maya ka har chen chuan thil in soi chu are le dei si a makkati le maya kamang phanamon le katirum rum maya ni lo na ero ka nei chuang lo kamu thale maya chutia kamu hil le tur che chu le kan motor chu in soi na men lo hian roin in soi ta me ni chu lo na ai ma in amak kati tiang motor lian le full load chuti tak maya na sa a soi thei chu mak kati khop mai light le kan bung roda na ami tu bau lian tok tak chu phorin ka chuak ta a ka chuk che chu motor in soi chu are le mak mai si a ka en kwal thina thil che zau po mu tur om si lo chutia engma ka mu tak si lawa chuan driver ho sei fo thin ram moi hi ka tong ve don aniang a ka ti a lo na em po kala nei chuang lo motora chuan lut le in kamu thale maya chutia kamu hi le trap ti a chuan mei che zai thom hi ka hrele ta ni chu englange asak chu ka hrelowa ma se azai nge ani ti chu hriat thei chuta zet chuan le engtik line nge a thlen ka hrelo lo na mak tak mei chuan mi ron tuam tam bup me ni chu khatiang em a lo na ka pian tira ta kala nei ngai lo ka khura ka hlau tak zet ani lau tak chungin in lukhup chuan kamu a zairi ka hriat chu mihring ani ka ring theilo hrim ani hetiang ram re le zan re a hi chuan karin sual karing lo bur bok zairi chu kangai threnga aron nai tual hian ka hria
ron nai tualin ring tual ma se azai thule mero kala the thei chuang lo chu ta le zai ri chu motor malam nai se ta chuan aron rita ani chu ka hlawa ka tiril te chu akhura tunge ani ti fi tur chuan ka thongam to lo zai ri chuan kan motor chu a hual vel ni ber hian ka hria lo na in mi thama ka khur ti ani ma se chu tia patling than kin to thom ringot lawa khur chu tloma la in voi khatna na chu tho chua ka tum le ta a ma se ama a ka tho dan le tuna ka tho dan chu adang ta le ni thi le thi ti in ka tho chuak lol maya ka tho chuak che chu zai thom chu are le mak mai si ka ngai te lam chu a thalo mai don lo mo le chutia zai ber are ta ka chuan ka thungoi tarenga tho chu aveng deu chutia rei vak lo ka thut nu chuan kan motor chung chu mi hringin an rap ni om tak hian thom a oma fia en tumna ka nei to lo miron lu chilani ngot lo chuan chuta achunga kalri ka hriat chuan amalam glass aron thleng don hnaiang ti a chuan thom chu a re le dei mai ma se re re lo motor chunga tang chuan motor mai chu kutum em mai hian aron beng ta dot maya chu thil chuan mi vati phuna sa em aron pen na lama chuan motor madlas vela chuan thi sen chu akai le loi maya mi pa kani ati theilo mi pa hi motor chunga hlawina khurani khwa var to se ka vati em hetiang angreng renga zan hum rei hi kala hrengai lo chumi hnu chuan thom chu a re le ta duak maya ma se ka hlawani rei vak lo hnu chuan le motor chunglam paka tang bok chuan nui ri mihring nui ri ni theya ka hriat lo chu aron nui le ta ni chu ram vel te chu a khok rum ni mai hian ka hria ka phuna sakher mai ka vai roi to mai ani nui ri chu are fela ma se ka dam chung zonga ka thei ngil to lo tur ka tong don si a motor atanga malam ka en chu thimji nga chuan mihring ruang am ni ngei hi ka va bu a engin nge mi mul te reng chu ni motor light chu kan on te reng ani kha ka va mudu lo ber mai em motor light en phak china chuan mei chia ril tan huang mai thisen kai noi mei chu alo ding ani chu ka varap kher vele chu ta chuan le aril chu se bungin ring taka avin miron vom nan a hmang mai ani kha kamit sula ka harle chuan ka driver le mechanic chu lo thlengin kan motor ke ta chu kan siam tha a kan tumram pan chuan kan tlan le tawang wang mai ani driver chuan ivamutui ve nizan eng ma to ni nei na nge ati a kei chu ka ngoi renga ka ton hria se zong kei ain atua rai thei kherangemo kei po khatia kamit sul khan ni kho shelovin kalau oma ka driver khan hrethiam lovin muhil kai to in min lo kai tho alo ni a ka driver zui bok chuan soi chhun zomin kan chiat na lai mun kong sir lam dawa khan vai mi sual rualin mei chia an lo pong suala an lo that to hi alo ni a kong thlanga am pe thlak na lama apum thlerin ril tla phungin an zu mu ani ome a rang thin ti chu alo hria a alo riak ngam lo chu ni in khatiang zan rei to a workshop in hong om don lo ti hrengreng sa in alo vakala re na tur alo va zong te alo ni kangai ril ru ang reng hlem maya athu sei po chu kangai thlapei lo hemi min hril chan po hi zinga tui taka kamu hil a mu wang le zan lama kathil ton engma ka soilo wangin ton engma ka nei lo wanga in min hril ani aizol kan thlen hnu chuan chuan lam siamin kabang ta deya tun thleng hian motor ka zui le to lovani ti in an thil ton chungchang min hril ani ole ka channel lo tlo thin tu te in mi khongai na le in mi du sakna zara ka channel po ka lo monetize the ve tareng maya ka monetize the hun masa a khan kan ti suala wangin thakat lai mai YouTube lamin re apply hun kha min lo nga tira tuna chuan hei kan ti dik a ka channel po monetize alo ni tareng maya ka channel monetize ani na
ka channel lo view tu le lo tlo tu zong zong te min lo subscribe tu te in zawai chunga khan thinlung takin lom thu ka soi nei ti kha min lo share sak ola ka channel te min lo like saka min lo share sak tur le min lo subscribe zel tur khanin kan ngen ngal chu a dam te kan omani chuan he channel kal tang hian thon thu ron ti chu zel kan tum don nia